April ni som paruk thole ni a bazar thlir tu te chibai ule Nimin khan Israel war cabinet chu anram sanaa dar ni khan thukhawmin Iran laka phuba lak dan turan rela Mahse thutlukna feltak an nei theilo ni in hriat ani a midili sa thil awmdan hi khawvel ngaihven rawn ani mek avangin keini point kan thlir bing deuh a chipchiar erawh kan soi hman don lova thleng tlangpui erawh kan soi don ani Israel war cabinet hian Iran laka phuba lak dan tur an soi ho ti kan soi to a Iran laka phuba lak hi an deuh veka Mahse an phuba lak du dan erawh ai nang lova Nimin lama kan soi to angin cholnia an thukhawma thutlukna an siam thei lova Nimina war cabinet meeting po hi anin nial ani bermaya then khatin Iran hi bengal pop mai an du lain then khatin film taka ngai tua malak an dua khawvel ram dang hruai tu te nen thukhawmin Iran chu na zo ka hrek ni se ti te an rot bok ani Nimina Israel war cabinet meeting hi an beire hle a darkar thum don thukhawmin malak dan tur an soi hova soitongin Iran laka phuba lak hi an du veka Mahse phuba la a chet chhuah dan tura thutlukna fel fai an nei thei ri lo ni in na langa ni zandar som le chan ve thleng kha chuan an thurel jungchanga hian report mu mala la thei lova Israel hian Iran laka hian na taka phuba laka arang thei ang bera la kan du ni in report then khata chuan tarlan ani a sipai te hmanga phuba lak ba ka hian Iran hrek konga malak tel nge an tum ni in soi ani bok report then khata chuan Israel sarkar a tel lo Indona wanga Israel war cabinet member ni turalak lu Benny Gantz chuan Iran laka na taka phuba lak ngal mai du thu asaya Israel hian ma lawat lo ani chuan Israel tran turam man kiam zel hlo thon atia Prime Minister Netanyahu chuan ngai tu na zaw jok mana malak man mo tul ati lo thunga war cabinet meeting dakar thum don an nei chung hian anin hial na sa hle ni in report ani bok heti la hian White House National Security Council spokesperson John Kirby chuan US President Joe Biden chuan Iran in Israel be na laka Israel ven him chu US ngai poimo ani thu asaya chumi pialama chuan helai biala boina hian akan kai zau zel lo chu thil poimo takani atibok Kirby chuan Iran in kan tho pu Israel be na kan lo dan cha thei wangot hian helai biala in be na zual zel hi kan pom ti na ni lova President chuan boru ka so san zel lo nana malak chu angai poimo berani atia Reporter 10 Israel in Iran hi changlet lo se ti chu US du danani MT an zo na chu Kirby chuan Iran laka phuba lak le lak lo chu Prime Minister Benjamin Netanyahu sarkar thutlukna turani thu sain US chuan boina so san zual zel lo chu adu berani ti in Israel hi maniaro in rel ram mani awangin an thutlukna kan za saka keinin kan du chu boina so sang lo se ti khani a Indona na sa zo ka kan du lawani ati heti lai vekian US Secretary of State Anthony Blinken chuan Israel ram hruai tu tenen anin bezel ti soin chakna le fin na hi poisa thir le lam anga hun khata dun zel turani ti in Israel chu fing taka che tura du thu asoya Indona so sang tur kan du lawa Mahse Israel ram himna ero englai point kan du zelang atibok CNN tarlan danin President Joe Biden chuan Prime Minister Netanyahu nena Israel in Iran laka phuba alani po in US chu telve don lo ti arhila chuti rol chuan Israel hian beina to in ama maina in veng don lova ramdang beina chu asepui ro tur kan phal don lo ti in na hnem thung ani Iran chuan cholni khan an rama German British le French palai te chu Iran in Israel be chungchanga Iran tran lo zonga an ngai danan puan chu wangin in soifia turin an kova hemi chanlet na ninge langa Nimin khan Germany France le Belgium te chuan an rama Iran palai chu in soifia turin an ko ve thung Belgium chuan Iran ambassador Syed Mohammed Ali Robat Jazi chu kovin Iran in Israel be na chu na takin an dem ti thuan hril ni in Belgian Foreign Ministry chuan thu chu an siama hetiang tho hian France po in an rama Iran palai chu kovin Israel laman tran thur hril baka Iran malak na chu Indona na sa zo khen thayani thu le Indona zual zel lo nana mala thuai tura Iran an du thu an hrilani
Ukraine in deuh wang lai thuthar kan puan ang deuh khan Middle East boina kalmek hi englai po thuthar omreng ani avangin omzenei taka khai khom po harsa hle a news kan buat sei lai po in thuthar danga ombel zela ni zanzan lai thleng khan BBC le CNN te Al Jazeera le Jerusalem Post baka news channel danga an update te thlir reng chungin tuna ingai thlang mek hi siam ani a in kal thel deuh alo omani po in angai thak dan min lo thiam sak turin kan ngen chewani Group of 7 G7 anti mai ram te chuan Israel a beya wanga Iran ram hrek bel cha dan turan ngai tua mek ni in sayani a White House thupuang tu chuan missile program wanga an hrek mek Iran chu na zo ka hrek ani arin thu asaya US National Security thupuang tu John Kirby chuan khawvel ram tamjok hi Israel lama atangani ati G7 poll hi USA Japan Germany UK France Canada le Italy te thohona ania thupoi mobi ka chuan European Union roi tu te po G7 meeting a hian kautel ve thin ani bok ni zandar som pakhat lechan ve khan Al Jazeera chuan Israel sipai ho tu ber herzi halevi chuan asipai te hna Iranin an ram a beina chu an chang le don ti a hril ni in an reporta halevi chuan Israel ram beitura cruise missile le drone tam tak thlo chu tir tu te hi chanlet ngai kan tumani ati ni in Israel ram chung media te chon an puang ni in Al Jazeera hian an report ani IDF chief of staff Halevi hi Nimin Khan Iran missile in an ka Israel sipai te mun pakhat nevatim to in Israel sipai te hna thu asayani Iran in missile le drone manga Israel a beina hi khawvel tira tanga ram pakhatin ram dang drone le missile manga tum khata beina na saber alani a Iran in direct Israel beina ma saber ani bok The Washington Post tarlan danin Israel Prime Minister Netanyahu chuan sipailal te chu Iran laka phuba an lakna tura Iran an beidan tur siam fel tur le an target tur te thlang fela an hena report turin na hrila Israel sipai te hian Iran an bei chuan Iran ko pui terana sipai mun pui chuan target lian ber turani thu Washington Post chuan tar langin Israel hian cyber attack po amang mai thei antibok heti la hian news sang talana chuan Israel hian Iran na be ni po in mishing nun na lo theyang bera be atum ni in sayani a Israel hian khawvel ram tamjok tan a hlo meka Iran na be le dana ati sol chuan tuna support a mu thatang hi a mulo pal thei di hria in a fim khur hle a chuti lai chuan tun ma zonga direct ka Israel be ngam lo Iran in na be na hi Israel chuan chan le lova a chu chuan Netanyahu le sarkar hian Israel mi pui an ngam lo nge yang ti chu a chiang hle bok ani Israel war cabinet meeting a hian Iran ramral thuam hun pui khoye mober chu be nge an du tlang ni in sayani a Iran hian chang le tani chuan Israel chu be mai chian ni lo ti chu thu mai soi aya chiang alan tir an tum ani chuti lai chuan an in hial na len har sat na ber chu engting ngen beyang eng huna nge ni ang khoi lai nge an beyang ti khai khom na an lungrol thei ri lo ani hetiang ani la hen khawvel ram sang shoi tu de chuan Middle East a boina hian in dona lian zo ka chok chuak ang ti chuan hlau ber ani a USA po in an hlau ber len soingun em ani a hei hi Israel po in hreve thowa chuti lai chuan Iran in Israel a beina chan hi Israel in Iran commander poimo atha sak wang ani ti hi khawvel hriat ani boxi a Israel ram shoi tu abik takin Prime Minister Netanyahu chuan soisel lo tura Iran laka malaka du lova cholni khan Israel war cabinet hi thukhawmin thutlukna fum fe nei lovin an trin to a nimina darkar thum don an thukhawm le a chuta po chuan thutlukna nei lem lovin an trin le ni in nalang US President Joe Biden an Netanyahu hena Iran in tum khata missile le drone manga in be na turu bera an be chungpo Israel alo inveng thei chu hne na pakhat ani thu a hril chu Israel ram hruai tu te hian hne na an ngai thei ve lo ani bazari lo thlir awangin kan lo me